voin hianin I voin hian wireless microphone boya kan test dona hi Sony A7S le Sigma 105 ani tahan loading tele tuna hian boya wireless microphone 8 Pro K2 kan test zona hela motor la men va meiro hello kha ik thil kan lai karon engoro sumi main kamera a kan fit nuwa khan tai to mai do này ole tu na kan vuah so receiver ngan vuah to ta a receiver hi ama lama hian line out ta kan fit anga helai hian audio line in kan fit anga chuanin kan ti zung anga microphone hi kan fit anga ole khai lo keng ro le Rebecca ania kan thian nu so Rebecca nia Rebecca ken so channel B ani i kan thon le lokanga channel aman le man lo kan inanga khu channel A le B khu man ve ve ni kon kan set to lo me ngan set to lo me nga ole tuna hian ole tuna kan muang khana kan fita volume kha adjust to mai tuna pa hian volume hi headphone kan ken lo wangin headphone in a receiver a khanin ken hi kan san kher ngai chung lo ta entinan hi in lo mangdu ani pon ti khanin in thukru theya ke ko ra te po ti hian 이뻐 해야는 톡으로 되니. Nggak kan tapi tadi kan i lo. Oleh tian transmitter pani kan fita, suan tu nahian kan tesa, pakat volume kacu, voin nahianin englo kan lo wangin, headphone kan lo wangin, receiver tang kana volume rinjong kan set hei lo wa, cu wang cuan
a volume rin zong kha chunang mani in adjust me headphone in vuanga receiver khan in adjust thei to mai don ani 31 thleng a volume kha a oma chuwang chuan 31 a kha chuan a peak thina a peak a chuan aron cher thin ta ni chuan tuna ka bulami hi hei kan thian nu veina driving school te a nei awangin driving school te nei awangin an thla te kan la dona chuwang chuanin chubi pa chuan a rem chang em a tian microphone test pa in hun kan manga ani hi rebek lal road feli jai thiam kan nam thlaphang ti satu kha ania TV lama te po kan lo mu to mai theya anin tuna hianin enge driving school chu iran to em Laran chia lo do chu thil tel tur vel neu hi la om ve tuna hianin nula ania road feli driving school jai thiam ni mai ba ka driving school anei don boka he buai pui me ka ni chu lo zir ve cheu don nia kan zir khal thiam lo te po khanin lo zir zel don ne he zir na mun thada mai ani ya hi ta mual pui lai hi jam pui mang than lung lei rot bula ani chuan tuna hena thareng em kan te sang ngai ko ma hello hello ka vakal som china kai mai metarza ti khania metarza chu ta khan lo me ro nga metarza chu fit zathum le som thum vel ti nania tuna hian fit za bor vela chung ko om to ta tin a battery dai rei zong hi minutes dar kar som paruk ti ania tin hetianga thui hi cover kan cover kher chung lawanga meter fit za te chu thui do to mai nia fit za thum le som thum lai kha theitur a rin ani chuan tuna hian kan camera khanin DSLR po tin camera sang DSLR ni lem lo ta po a man thei veka audio line in om chuna thei veka om lo tak om lo tun la ya chu wang chuan kha in mang vek theya ora ti khan thil pakhat ka je tur chu Photoshop le Premiere Pro zer na kha kan nun ti chho zel dona maro chu tuna hian in computer upgrade ka tuma ka cha me ka computer a chak tok lo wangin enge mo khoi pa zong ten har san na ka nei ke ma zong ka nei wangin ka tun la hin ka chol do lai lok ri atin na ne ka lo nei ve boka wang hian in kha min subscribe tu te lo chang tu te zong ta khanin karon sai du a amaro chu karon ti to lo hri don ti na ni lovin karon ti chho zel don thowa amaro chu ni dang ang ru tin karon upload jung thei lo wa men lo hre thiam don nia tin zai project ang chi te music video ba ka thil sang kan ron ti chho zel do na khang kha min lo hria sakula puna boya wireless microphone 8 Pro K2 ko hi YouTuber tele amo sang tang khan ho thei ani cheng zanga in 24 hours ho theya mara chu ID te ken tur nge mene ru sakan nei ve a tin aizol pon lam tan po ho thei dan o ma mara chu witness aizol mi le sa nga ya chu kan ron sei tel pa ani